voina chuan guitar le son thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu an lunga leng ve nge yang ti hla kha guitar perdan kan zir ho wanga hela hi standard in sadu ni chuan Kaka sakne han karon play mil dona e in ala a asanga e aniama b chuan e7 hakan mangtel o chuan heta F sharp kan mangtelanga G sharp kan mangtel bokanga C sharp minor chuan B7 ni kan mangtel bokanga e anga kan play do ni chuan khamiki kha har saddo wangin Capo hi 4th fret a karon buanga chuan C in kan play anga e ang khana ri chi ang C ki kha Capo 4th fret kan bua khan chuan C7 asanga F aniama G chuan minor A minor chuan D kan mangtelanga chuan E kan mangtel bokanga chuan G7 ni kan mangtel bokanga dia kan stramang down down up dikhana down down up an hoi vel hian tlang pin dam dia chal rau mai zingria len kol ene dikhan alapum pui kan stramang chuan alhamiling karon play lenga uluk don ilo ngai thlale don nia